Pasaltha Chika, Sal tlangval, Bunglina, Pasaltha hlawn cheu a chem rawn thlawk zawk zawk avang chuan tawlh hnung ve zelin lo hmuh hman lo a nei hauh lo. A chempui pawh vai chhuak ve lem lo hian tawlh pahin a sir tawn tawn ah chuan a sawt zung zung a, a tan thil har a awm lo tlat. Reilo te ah Pasaltha hlawn cheu a thau pawh a zuai tan mai reng a. Uluk taka lo chiktu Chika chuan a ban rawn vai muang ta chu remchangah la in a nghawng zawn velah a rawn vai leh chiah chu vei lama kun hniam zawk pahin a ding lam chu an vai chhuak ve ta a. Ruh leh tisa chem hriamin a chhum hmawk ri pawh a hriat theih nghal. A kun zawk chu vir kual tlang nghalin a vei lam rawn phe vuai chuan Pasalṭha hlawn cheu nghawng a sat uai nghal hnawk mai bawk a. Lei rah ruala a ding lam chem humna han vai leh chuan hmelma pa ban vei lam phar kak huang chu a ban puam a chhawk leh nghal thawt mai le. An thil hmuh avanga ka hau hlawmin thawm neihna chang hria pawh an awm lo. Khua vang kal lai rei lo te chhung chuan Pasalṭha hlawn che va kaih za vengtu ber chuan a silai lek chhuah tuma chet an la chiah chu a hnung lam aṭang hian tum duh suh ti ri a hre ta tlat. Chika te inbeih lai khan Zimpui pasalṭha hovin hmelma te chu hnung lam aṭanga vehin an lo hual vek tawh lo nia. An ralthuam te chu laksakin an ṭing mit ta hmiah hmiah hlawm a. Chutih lai chuan silai lek tumtu kha amah mantute chu mal leh mala inbeiah chauhin a rawn au teng nasa mai a. Chika chuan rawn kal tir rawh u an ti fiah fak a. Ani berin a rawn chhan ve takah chuan an pasaltha ho pawh mitmei inrawnin an hlauthawng lem lo ni ve chawk ang. A chempui chu pein a inhmachhawn leh ta. Ka ding chang zawk a nih chuan ka thiante hi damin an chhuak ang tih min tiam thei em? an ti a. Chu lam zawng ka sawi tur a awm lo ve. Lo inring rawh tih leh chem lek chunga bawh phei an rual ta a. Ding leh vei a vai zawk zawkin a hniam lam deuhah te an vai bawk a. Hmelma pa pawh a tawlh rawk rawk mai reng a. Chi ka tuan a tha kher bawk si nen a tan hun tha ei a awm hman lo. Theih ang ang a lo invengin a chem chuan a lo indang ve hram hram a, chem pakhat a dan tleu rual chiah a, lehlam atang rawn thlawk leh nghal zat thin chu a pumpelh hlei thei lo. A taksa hmun tinreng atang chuan thisen thar lam tak hi a rawn put tuam tuam ta mai a, vir zawk chunga hnuai lama chi ka chem rawn vai thut chuan a kaihza fuh ta chawk mai a, Chumi ruala hmelma pana tuar eu awr chuan a hrawk zawna chi ka chem lo thlawk leh chu a pumpelh thei ta lo. Hreh taka tlu zawi hnakin reilo te a thlarau a thlah fel tih hriat tak hian a mu ta hle hle a. Mi pali la awmte lam hawi chuan an ding kak leh hah mai a. Mahse rawn pen chhuak chak an awm ta lo a ni ang. Mipui hlim thawm leh hnehna lawma an ri hulh hulh chu Lalmanglinga ban rawn phar chuan thawk leh khatah a rawn zap dai duk a. Min zah pahna pawh nei lova Zimpui khawlaia buaina rawn siamtute chan tur dik tak chu kha kha ni an rawn ti pawr huar huar mai chuan au thawm leh kut beng chhawn lettu pawh a nei tha ngiang mai. Zimpui chu a mual thum hian an thum chur chur a ni mai e. Rawn sawi zawm lehin ka pasal tha te khan Kan chhiatna duhtute ka rawn phuar hlawm ula, an chungchang kan rel zui ang an tih chuan ral la dam ho chu phuar fel vek an ni tawh a, hmel a lawi pawh an lo pu meuh hlawm tawh lo zawk a ni. Sal tlangval kha luhka sangah hian rawn chho rawh se. Lalmanglinga na ti ri chu Chika pawh chuan a hre ve ngei a. Mahse, a inkil tawihna chuan a pen tir thei mai lo. A chet phung zawng zawng a tir te atanga chik zeta lo en tu Zimpui pasal tha dal ke baia an tih mai chuan rawn kaiin Lal Luka sangah chuan a hruai chho ta a. Mipui thawm a tha kher mai. Seki lianpui maiah zu khat pum mai chu han lek sangin sal tlangval chi ka hi Zimpui pasal tha nihna ka khum tir e tih leh zu no pek chu an rual a. Chika chuan awmdan a thiam lo tak zet a, Lalpa thil pek chu lo ban ve mai bawkin an tem ve hlak a, then chak chakin a rawn hawi chhuak leh chu mipui hlim thawm a ring kher mai. Sal tlangval pawh ni se, an khaw tan hian a hlu tih hai hek lo. Lalmanglinga pawh hian a theih tawpin a chawi mawi a nia. An himna leh an khawsuk thlek reng reng hi an pasaltha te a innghat thui thin em a ni. An boruak tawn mek pawh hian chu chu a ti chiang viau mai. Ral hlau hlawpa rawn tlan haw kha pasaltha leh mi huaisen vangin tunah chuan hnehna hlim thawm an chhuah leh thei ta tlat a ni. Lalluka hnung lam deuhah chuan rilru bul bal neih dan thiam lo takin Phawtiala chu a ui chuang awm ve mai mai bawk a, an chawimawi mup mup. A sal tlangval chuan a lamah hriam lek duh mai angem tih chu a chhan mai theih si loh, a rilru kap tlat tu a lo ni ve mek a. Tlangval ho pi thluai ruang la tura an liam duak hnu chuan Lal leh upa ho bakah pasaltha rual chuan rorel an tan ve thung a, an ral man te chu engtia tih tur nge ni ang tiin Lalmanglinga chuan an rawn a, an thu pawh a inhmu tlang viau a, an khawdai ngul ber te zinga mi Pasaltha Khamza Mung chuan Hlawnchheua te unau ber kan tuk dawl tawh nia, Sukte Lalpa hian kan lakah chem har a chhuah zui ngam ngut lo vang e, min nawr zui an thlang a nih leh an bu zawl thleng rawkin kan pen lut ve niang chu tiin an bul tan pawh ni lova duap kai zawnga thu kalpui a duh loh zia leh Zamna hmel a chhuah loh zia chu an rawn au pui a, upa ho hmelah reng reng pawh chuan an tihkhai ber mai pasal tha te hnehsawh tak a nawp thei. An kawl miau avang chuan muanna bak hmuh tur a awm lo va, an rorel reng reng hian do lak an zuam zak vek mai ni. Thlek lam an neih tak hnu chuan an ral man zinga phan chang deuh ber chu Zimpui lal leh upa te Val upa leh pasal tha rual rorelna hmaah chuan kut hnung khirh chungin an ṭhingṭhi tir ta ran mai a. Tlangval kut a tawrh nual avang chuan a hawi bui char mai nen, chu sukte pasal tha tan meuh pawh chuan thihna cho chhuah duh vang a nih ngawt loh chuan ṭawng ṭhat duh lohna chi hi a ni lo kher mai. Lalmanglinga chuan, Engvanga kan ram valh rawn dai lut nge in nih an ti bung nghut mai a. Kun deuh chal chung hian, Lalpa mualchina thu a rawn kal kan ni, an ti zuai raih mai a. Chutah in Lalpa chuan eng duhin nge rawn tirh che u, an ti leh chhur chhur a. Sawi mai a har deuh nge ni? Thehmeh ang maiin a reh thap mai. Thinrim inhrosa thawm pawh a rawn chhuak tan a. Mahse, he pasal tha hian an Lalpa rilru tak leh an thu bul sawi fak tur a hre bik lo a ni. Kan Lalpa ropuina belh chhah tura ram mu kan ni tih zawng chu ka hriat a ni mai an ti chuai leh raih a. Dawt a sawi lo reng a. Lalmualchhina leh Pasaltha Hlawncheuha te unau remruatna hnuaia kal mai an ni ve bawk a. An chakna hmachhuanin Lal dang rohlu chhuhsaka intih ropui duhin an Pasaltha te rawn tir chhuak a ni a. Ni sarih chhung hun tiamin Ral pahnih chu an lal hnena thu thlen turin an kaltir ta a, pahnih dang chu rip chhungah an khung ta a ni. Ngaihdam dila duap an rawn kai lo anih chuan an lu tan sak a bul tanin an lal in thlenga an rawn luh chhuah tur thu an ken tir a. Zimpui valrual pawhin chi kan neih miau avangin huphurh aiin an chak zawk tlat mai a, Ni sarih an nghah chhung chuan lo theih lovin chi ka pawh khua a tap ve ngai dawn ta ni. Khuanu hian a tan kawng a lo ruat fel sak zel a ni chawk ang. He hun hi a hriat phak hauh lova chi ka tan hun pawimawh ber a lo ni reng mai. Pasal tha uai thla tawh, dal ke bai an tih mai hnen atangin fiah takin a khawvel chu a lo hmu ve dawn ta a ni. Zanriah kil hma atang chuan inchhung a awm an awm lo em ni tih mai tur hian ngaihnuamite te chhung chu an reh thap mai a, an chhungkua erawh an awm kim thap thung. Chika pawh a hmun ngai a awm ve ranin vawiin lama thil tawn te chu an chhut let ve nauh nauh a. Phawtiala te chhung chuan sawi tur ngah tak siin an tawng ring ngam bawk si lo chu an inmelh kual ruk ruk hlawm a. Pa ber hlauhthawn em em thin kha a rawn dik chho mek nia a lan avangin a hawi sang deuh ber a. Sawi dik a intia a nupui chunga leng a inngaih mek lai chuan a rin dan lo dik mek erawh a thatpui zawng a ni lo a ni ngei ang. Pangngai taka inchhunga chi ka khawsak tir an duh viau laiin tuna taka han sawm luh leh chu an zak teh chawk nge ni. Chhungkaw rorel han nei turin an tawng a hre phak reng mai sia, tawng thlah ngam an awm bawk si lo. Deiliana phei chuan awm ngaihna a hre lo a ni ber a, ngaihdam dil tur khawp pawn huaisenna a nei si lo. Han tlan bo ngawt dawn chuan ni em a hre bawk si lovin. Uite vawih khum ang maiin a phi cheng mai a. A hma zawngah kha chuan Chika hian an tawng a kham lo thin hle kha a ni a. Tunah erawh thil lo dang zo ta niang, an buai ta map mai. An inchhung a ro hlu ber, Pasaltha Sangcheu a silai ngei mai chu bang laiah tungin Phawtiala chuan a thlir vang vang reng mai a. A neih dan te chu chhut nawn leh thinin a hma zawnga uipui tluk leka an ngaih. An chawnawi ei zotu chu chawnawi han khawm tir leh an ngam meuh tawh si lo. An ei rual ei tura kotu nih ngam chuang bawk si lovin an chhungkaw hlimna tur pawh an lo khawsak danin a zir lo avangin a ti mang ang tu a ni rih mek a. Han nam nul ngawt dawn se, Pasaltha Hlawncheuva te unau chempui nen a awm ve ran tawh mai si a. Pasaltha Sangcheuva te pathum a hneh dan phei kha chu Phawtiala khan a hmu lo hrim hrim a nia. Muanglei a awm hnu hian an awm dan an chhut chiang leh thin a, engtin nge Chika khan a rawn kuk tluk vek theih mai dan chu mak a ti a. Thi ngei tura inngai tawh kha a nia, a mit pawh meng ngam tawh hek lo a, Thil thlen dan chu ngaihruat dan pawh thiam lo zawk a ni. An awm dan engkim hre vektu chuan Chika ropui zia leh hlauhawm tur zia chu a chiang bawk a ni. A hma ang bawkin Chika chuan engmah a sawi si lo. Thil thleng danglam awm lo ang mai hian a khawsak dan ngai rengin a awm mai a. Hun dangah pawh tawng ngai lo leh an biak lum lam lo ang chuan a ngawi mai bawk si a. Midang ho ka pawh chu chuan a chip tir ve tlat bawk si a, an chhungkaw boruak a zang lo kher mai. Khaw thim rual mai chuan an luhka atanga luh rawn dil thawm chuan a ti tang hra hlawm a, dal ke bai a lo ni a. An khaw thil tawn chu rawn riak pui hlutin zangkhai takin Phawtiala pawhin silai a neih tak avanga a lawmzia te a sawi ve thei ta. Chu putar mitmeng fiah kak mai chu danglam riau hian Chika chuan a hria a. A han titi kalphung atang reng chuan a pu te ang mai zawng a ni lo hle hian a hria a, a lo chik ve kher mai a. Chu ai mah chuan chu putar chuan thil awm dan chu a la chik zawk hial awm e. Tunah zawng kan pasaltha Chika zarah khawral muang tak kan ni thei ngei dawn e an ti sar sar a. Chika chuan Pasal tha han tih tur zawng ka ni hauh lo ve, sal mai ka ni tiin a lo chhang ve a. Sal leh sal lo kan dang chuang lo ve. Mi huaisen leh mi bik hi tul loah khuan a duang ngai lo. Tunah pawh hian mawhphurhna sang tak i nei ngei ang. Chumi tur chuan inthlah dah hauh lova i nun pawh a tul ngei ang an ti duah a. Mawhphurhna sang tak tih tawngkam chuan chi ka rilru a luh kher mai a. Hmaan atanga a thinlung bawh tlat tu, eng nge a hriat theih si loh chhahna ni mai hian a hria a. Eng nge ni tak ang tiin an tawng pawh hre mumal lo chuan a rilru a lo kal thui kher mai a. Chu putar hnen atang chuan thil hriat tur tam tak awmin a hre nghal bawk a. Chu tur chu a ni tia Pasaltha Dalan a dar a rawn ben thak thak chuan rawn harh zawkin eng nge an sawi pawh a lo hmaih hul thak a lo ni a. Chi ka rawn hawi hau chuan an sawi a man lo tih a hriat avangin i pu in a chhuah zalian che nih chu sal i ni tawh lo ve an ti a. Phawtiala pawh chuan silai hi i intlanna ah ka pawm e tiin a nui ve var var a, ngaihnuami pawhin hnialna a nei lo. An chungah hian a thinrim mai an hlau ru hle tawh zawk a ni a. An enkawl dan an ngaihtuah phei chuan mahni hnar an hmu larh larh zawk a ni a. Sal nih leh nih loh pawh chu danglamna teh chiam awm chuanga hriat loh avangin chi ka awm danah chuan engmah danglamna a lo lang chuang hlei lo va. Putarin a sawm anga leng ve ngei turin an inthlah ta a. Chi ka hian engmah chanchin a hre ve lem lo va, mahse hemi nia thil thleng hi a lo thang sa kher mai thung a. Heng lai khaw hrang hrang leh hnam hrang hrang, Pasaltha Hlawncheuva te unau hming thanna chin a miten an ni meuh hnehsawh taka nawp theitu, sal tlangval hmuh chak reng rengin Pasaltha hming thang tak a nih phah der thung a. Heng lai ram vela zalenna dar vawtu ang hial a ngaitu pawh an awm nuk ngei ang le. Engmah ti lova khaw chhunga ni len chu Chika chuan har a ti zawk hle mai a. Chawhnu herah chuan Pasaltha Dala in panin a chhuak ta nge nge a. Dal ke baia chuan, Kan khua i lo lawi tirh a ka hmuh phawt atang che khan, khuanu ruat bik i ni tih ka hre tawh a ni an ti charh charh a. Mumal takah tumah titi pui ngai lo tan chuan. Thil sawi dan tur pawh a hrethiam lo kher mai a, zawhna tur tam tak chu neiin a inhria a, mahse Chika chuan bul han tanna mai tur a hre der lo. Mahse, a bula mi hi pasal thana mai lo tak a ni hlauh a. A bulah chuan mak ang reng takin Chika pawh a rilru a ngam siah mai a ni. A mitmeng fiah kak mai phenah chuan dikna a lang tlat a, chu chuan a muan pawh a ni ang. Engtin nge insual i lo thiam viau mai thei le tia a zawhna chu tih tur dang ka neih loh avangin mahni in hmanraw chi hrang hrang hman hi ka zir ve mai thin a ni tiin an chhang a. Pasal tha fing tak chuan chi ka thinlung ruak zet mai chu a hmu chiang kher mai. Zawhna siam tur pawh hrethiam lo khawpin a awm a ni tih a hria a. Ram lamah chutiang taka khawsa leh a pute enkawl danah pawh lungnih lohna a nei chuang miah lo chuan nunauten an mamawh pasal tha dik tak a ni ngei dawn tih pawh a hmu chiang khawp mai. Huatna leh thinrimna ringawtin a kaihhruai pasal tha nih hi thil hlauhawm tak a ni a, chutiang chen chiah chuan duhamna leh ropui duhna in Min kai hruai ang tih pawh a hlauhawm tho mai tiin fimkhur takin Chika chuan a fuih a. Chutianga a hma ngaia kawhhmuhtu la tawng ngai lo tan chuan a thinlung zawng zawngin chu pasaltha tawn hriat ngah tawh tak mai zirtirna chu a dawng sawng a. Pasaltha nunzia dik tak, midangte thlamuantu nih a hlutzia te chu a hrefiah ve ta khawp mai. A sawi zelnaah chuan Chi ka thinlung bawh tlat tu pawh a rawn hai kiang zo ta. Nang chu Lusei i ni a. Keini hi kan chi te zingah hmar lam dai do kan ni a. Kan piah zelah hian pawi an awm a. Chhak tak thlengin halkha ho nen an inzar phar a ni. Sukte ho hi kan awmna atanga chhem chhak lamah hian an awm ve thung a. Keini ho chhaka Runlui chhak phai zawlah khian Kawl ho an awm a, anni chu tam tak an ni tiin an khawvel chanchin an hrilh te chu ngaihnawm a ti kher mai a. Kan thlang lam, Lengteng leh Tialui inkarah hian eng hnam mah inbengbel kan awm mumal ta lo va, Lusei ho an awm thin a, mahse indo reng renga hun kan hman hlel avangin Lusei ho chuan thlang an tla ta zel a, Tiau an kan zo ta deuh vek a ni. Khaw hnih thum te chu La kan lo pawn awm mahna le tiin thiam takin pawi khaw hnih nen tang ruala an khu an run thu zawng zawng chu a hrilh fai ta vek mai a. Chi ka rilru kaihhruai tum a thiam tak a sawi a ni bawk a, ani pawh thinrim so phut leh boruak harsa awm lovin a thil hriat te chu ngun takin a chhinchhiah ve zel a. Inrun that lo zia chu a fah hneh em bawk avangin rilru chhia nei ta lo chu a hmin thei viau mai a. Mahse, Pasaltha Dala pawh hian a thil sawi hi thu dik ni mahse, Pasaltha tam tak hi a sawi ang rilru pu ve lo an awm tih zawng a chiang ber tu a ni zawk a. Chu chu khawvel buaina bul ber a nih zia pawh a hre bawk. Mahse a dikna hian a hmelmah ni mai thei leh chem sen lek duh mai thei tur khawpa an tih hrehawm chi ka meuh pawh hi thinlung dik put tir tumin hma la hram hram a ni. Thinlung taka pawh thei a nei chu Chika chuan nuam a ti kher mai a. A nun rawn inthlak dan chu mak a ti hle a. Ral an lo lan tak avanga a chunga thil thleng hi a rang teh thut em bawk a ni. A pute chhungkaw khawsak phung khawr ta tlat mai chu nuam lo a ti ve bawk nen. Pasaltha Dalan tunah chuan mi zalen i ni a, i duh duhin i awm thei alawm tia an inah pawh awm theih thu a sawi thin avangin a pem ta nge nge a. Phawṭiala te chhung pawh thawk khat chu an thaw huai mai. Mahse, thawhrimna erawh an ko a an lak leh a ngai dawn ta a ni. A bik takin Deihliana inthlahrung leh ṭi duk reng mai chuan Chika pawh a intithlahrung zo ve a. A hma zawnga a khawsak dan lo hre vek tu tan chuan a nun lo danglam ta em em mai chu hmuh hmaih thei ni hek lo le. Pasalṭha dala kaihhruaina hnuai a han awm meuh chu thil a dang khawp mai a. Hriat belh tur leh zir tur hlir hi a ni mai a, a mangchhia neih thin te kha a hrilh a, a nu te zawn chu a duh thu te pawh a hriatpui vek chungin ani chuan inbuatsaihna tha hi engkim a pawimawh hmasa a ni tiin chi ka chu la kal chhuak lo se a ti a, a kum a la tlem deuh nen a nu te chu hmuh tur an la awm angem tih pawh hriat a ni bawk si lo nen. Tin, mahni a tal hrang tur chuan inzirna tur a la ngah zia pawh a hmu chiang em a ni. A awmna insawn tak hnu hian a mumanga a pa hmuh thin kha a hmu ngai ta lo tlat mai a. A thiam tawk a an chhut hian a pa in a zirtirna ang mai kha pasaltha dal hnen atang hian a dawng ni maiin a hria a, amah chher puitlin duhna tak tak a hmu tlat a ni. A ralthuam te pawh thuhruk ngai tawh bik hek lo le. Heng chu Lusei pasaltha te hmanrua dik tak a nih hi, pasaltha Dala chuan a ti a. Pasaltha Hlawncheuha te unau Chempui, hlai tha pui te ai pawh khan a ngaina zawk tlat mai a. Thisena inzawmna an nei pawh ni ve fa hmiang le. A neih dan te pasaltha Dala'n an hriat chuan a rilru a thui vang vang kher mai a. A ke a lo bai takna, Lusei pasaltha te nena an indona hau tak zet kha a hre chhuak lo thei lo a ni. Lusei pasaltha huaisen tak takin an rawn um dan leh lamkal intira khua atanga a siruk la rawn thawkin an lo dan theih tak dan te, chung hnua an chhehvela pawi lalte thurualpuiin, chung hnua an chhehvela pawi lalte thurualpuiin Lusei ho an zuk run leh dan te, Chika pawh hi hemi tuma an sal rawn hawn zinga mi ngei a nih zia te chu a chiang khawp mai. Mahse hemi tumah hi chuan ani hi chu a tel ve thei tawh lo va. Zimpui Varual kaihhruai pawh Pasaltha Lian chhum thang kut a lo nih tak dan te, ani rilru suk thlek hi tha a ti ngai lo hle a, sal an rawn hawn pawh kha ani hi chuan a duh lo hle a nih kha. A fapa Khamzamunga pawh hi hnung lama mit nei kar turin a fuih awl lo thin reng a ni. Chung zawng zawng chu a hun dik takah Chika pawn a hriat ve vek a tul zia pawh a chiang khawp mai. Pasaltha Dala thal fang danglam tak chu hlauhawm dawn hlein a hria a. A hmawrah chuan thirden phek zum leh hriam taka siam chu a vuah tel tlat mai a. Heng hmang hi chuan sa leh ral lakah pawh silai aia a nepna awm chuang hauh lo a nia a ti chu a dik pawh ring a ni. Thalfang bawm thil te hnang hmang a tah ah nuam tak tura phek deuh thlarh te chu hmuhnawm a ti kher mai a. A khawsa zia leh mitmeng atanga a dil chhutna te chu lo man thiam tak hian reilo te chhungin engkim i thiam vek mai ang tia mahni hriat tawk leka phun sap sapin A vang laia mak taka amah chenchilh thintu eng emaw awm thin. Rei taka hriat tawh loh hnuah Chika, naupang te a nih laia tui um khirh chunga hmuh tum a rawn inlar leh khan ani hi a kaihhruai tur a la nih zia chiang takin a hmuh tir a nih kha. Sukte lal, Lalmual chhina inah chuan zan pawh mu lova rawn kal ngar ngar, mang anna thuk taka vanga meng phelh phang mai leh Tlangval ho kut tak an dawn nual avanga hmui hmai vung lak chunga an thu rawn thlen chuan Lal leh a kaihza vengtute thin a ṭhawng hle mai a. An thu hriatna bengte chu an ringhlel hlawm nge ni? Lal Mualchhina'n an zawh nawn leh ngat pawh chuan chung Zimpui Lalpa zah ngaihna dawngah nungdam a la awm te chuan an thil hmuh leh hriat ang chu dik takin an sawi lo thei si lo va le. Chung hnuah pawh chuan an pasal tha hlawn cheu a te chuti maia an tlawm chu an la awih hreh hmel hlawm kher mai. An pasal tha te pahnih hmelah lah chuan thudik an sawi ngei a ni tih lah chu a chiang bawk si a le. Zingpui pui an khawih avanga zangna dawmna an phut te, an pasal tha te tlan chhuah nana an phut te chu an han sawi a. Mahse chung chuan Lalmangchhina rilru reng a luh thei lo. Sal tlangval tih ngawt chuan a ngaihtuahna a hruai a. Duhamna leh mi chunga leng nih duhna thinlung la alh hlup hlup chuan hun kha leh chen a lo ropuina pasal tha te a chan ta pawh chuan a nghawng lutuk lo nge? Anni meuh pawn an hneh lo chu sal a nih zawngin lei chhuah theih beiseina rilru mak tak chuan a ngaihtuahna a hruai mek zawk a ni. Mahni duhna ringawt umtute thinlung hi chuan beiseina mak pui pui pawh hi a chhawm lian ve thei fo reng a. Chutianga sal tlangval thil ti thei chu a khawmi zah ve pawh hian thleng thei dawn se a phal em em a ni. Duhawmna ringawt pawh a ni lo thei ve tho bawk a. Lalfing chuan a pasal tha te hmanga lal dang a lo rah behna leh a lo rum theih tawhna te avangin an himna kulhpui ber a chim ta tih hria a, an rawn er let tur lo va dai theitu a mamawh zia a hmu tlang vek zawk pawh a ni mahna. Mahse, amah ang vek hian rosum leh hausakna, ropui duhna hian mi zawng zawng rilru a lo kaihruai vek kher angem tih chu thu dang daih a ni thung. Ama tira kal ngei an lo hren te, chhanchhuah duh vang pawh ni lovin, mahni fing leh ropui inti tak chungin. Amah nge chu sal tlangval rilru hneh theih beisei tak chung chuan Zimpui panin a chhuak ve ta tlat mai a. An pasal tha te tlan chhuahna tur nen, pi thluai luman tur nen, a lo hlawhtlin theih hlauh takin tia sal tlangval leina tur nen mihring pawh a duh hnem phah hle a. Kar kawngah zanhnih an rawn riah hnu chuan Zimpui kawt chhuah an rawn inchhir thleng ve ta mai a. Zanriah ki la hun fe tawh hnuah pawh Zimpui lal inah chuan lal pahnihte thu a la rual thei lo. Pawn lamah pawh tlangval leh pathlawi rual Ralkai chin chuan mahni ralthuam nei that ber nena infamin an ding ther fuk mai nen. Lal Luka bul maiah chuan Lalmual china pasal tha leh tlangval ho chuan an sial rawn kaih te sechal tih theih mai tur tawh pahnih leh senu fa pahnih bawk chu an dinpui khap mai bawk a. Lal inchhung lam boruak ngai changin an lo tang teuh tawh mai a. An boruak chhe zelin chem sen len ngai ta se chuan Zimpui var rual ten an hual hneh nasa mai si a, an tan beisei a bo kher mai. An pasal tha hma theh ber chuan a naute chu fuih sar sarin, Zam hlik suh u, mipa chuan kan thi dawn a nih pawhin a tam thei ang ber kan tlukpui ve tur a ni tiin mahni hriam ken theuh chu hman mai theih turin An inring ru ve tha mai bawk a. Ni e, Lal inchhung atang chuan Rawlvin a rawn chhuak leh that thin a tin ni. Lalmanglinga chuan thinrim la insum hram hram chung hian, Ka pawi i khawih a hnu hmanah ka rohlu min ruksak tumah ka lal in rawn dai lut hi ka ngaithiam lo chhia va ni. I tawng fimkhur hle rawh a ti chhur chhur a. Lal inchhunga awm khawnbawl upa ho leh pasaltha lian chhum thanga pawh an meng tur ngan tawh mai a. Lalhruang hrauna leh huaisen ve zet mai a nih zia lo langin, I pawi ka sawi avanga ngaihdam dilin ka rawn thawk chhuak a ni a. I phut ang pawh a kimin ka rawn keng ngei a. I hun tiam bawh belh lo turin bak lengin ka rawn tlan a ni. Chutia sal tlangval pakhat ka biak rem ti loh vanga hmai sen chhuah a tani khawh mai le. Lalmualchina chuan an ti ve leh a. A sawi dik ve fu si avang chuan Lal in chu a reh duk mai. Chika. Sal tlangval chuan a hming avang ringawtin khaw hnih lal te pawh an inhmuh thiam loh tir thei mai dawn chu a ni ta mai a. Chika chu sal niin khaw chhungah pawh awm ngai lo khawpa an chhawr rim a ni si a. Khaw khat lal meuh chuan han thlem se, a zui nghal mai duh an ring deuh bawk si a. Pasal tha leh huaisen te hlutna khawvelah hian a hlut zia chu a lo lang chiang tawlh tawlh dawn pawh ni fa hmiang. Ral hma chet zia an hmuh vek avangin hmelma lam atang lova lam tangah an duh zawk hle mai si a. Tunah phei chuan a pu in a chhuah zalen tawh tih an hre ve vek bawk nen Chika chu chan mai an hlau tak zet a ni. Lalmualchhina chu a duh a hmuhna tur kawngah chuan a fing thiamin zawl dawh takin a tawng thei zel ro va. A rilru chung inlumet erawh chuan inremna lam a hawi lo chiang kher mai thung a. Tunah chuan an dinhmunin a zir loh zawk avangin tawng sum kar takin a dawr hram hram a, chu chuan boruak pawh a vawng dai hram hram a ni. A pasal tha te tlan nan se chal ve ve leh Pi Thluaii lumanah se nufa, Lal hnenah zang a dawm nan se nufa bawk chu an hlan ta a. Nangnin min hmu mawhin min mikhual duh lo a nih zawngin ramdaiah pawh kan zal mai tur lah ni tiin Lal in chu a chhuahsan nghal a. Zimpui lam lah lungdam lo viau mah se, tawng han thlah zui dan hre mai tawh bik hek lo. Lal leh Lal inbiaknaah midang lo inrawlh lah rem teuh hek lo le. Engkim huam rilru chungin an zui chhuak ve lo thei lo a ni ber mai. Laltualah chuan meipui hmun hi an lo chep hluah mai a, an pasal tha te an rawn hruai chhuah lai chuan Lalluka sang atangin, Khawnge kan sal tlangval huaisen chu ka mit hmuah hian han inlan ve ta che, ka mit men ve lai ngei a, han hmuh ve che ka va duh em an ti dam duam duam a. Mipui thlekna lamah chuan a mit an len ve a, Meipui en phak rei ruaiah chuan tlangvala naupang tak, pian dik thlarh mai, feihawla lo ding chu an melh rawn ngei a chu a ni tih a va hre ve nghal mai a. Tlangval, kan vangkhua lo lawi la, sal ni lovin ramhualah ka siam ang cheng a, Fathangi chhun a ngai hek lovang, ka rorel a min tawmpui turin ka kaihza vengah ka ruat bawk ang che. I mit it zawng apiang nupuiah ka neihsak bawk ang che tiin a tawngkam thiam tawp leh duhawmna lantir theih tawpin an thlem ta a. Mipui ho pawh an thum huk mai a, chutiang dinhmun duhawm chu hnar phal tak ang maw tih chu an ngaichang ta thup mai. Lalmanglinga ngei pawh chuan ngaithla liam mai thei bik hek lo. Ka pasal tha, hmelma tawngkamah tawlh thlu hauh suh ang che. Kei Lalmanglinga hian a sawi ai nasa in ka vur ang che, a rawn ti ve leh a. Mipui lam pawh che ka tawng ka chhuak hre lo bik nih hlauhin an ka hau hlawm a, thawm chu ei an awm lo. Mit zawng zawng a chunga fuk thup lai chuan sal ka ni thin, mahse zalen ka ni tawh e. Chika chuan a rawn ti fiah ve fak mai a. An ngaihchan thup lai chuan Lusei ka ni a, ka chi te zingah ka la let leh ang. Chumi hma zawng chu hetah chhungte ka nei e an ti leh chat chat a. Chu tawngkam chuan Zimpui pasaltha rinrawl Lianchhum thanga thinlung pawh a rawn nghawr tel dawt mai le. Lalmual chhinan, Tlangval i thutlukna siamah ngun takin ngaihtuah ang che, a rawn tih leh mek lai chuan, Hun tha in neih lai hian in hnu hi liampui thuai rawh u. Pasaltha Lianchhuma chuan a rawn ti teng ta chhuai chhuai mai a. Eheu! Lal pawh zah lo pasaltha kaihhruaina hnuaiah chuan khawi mah va thleng nek suh che u a, Mangling, i pasaltha hi lo zilh hau ang che, tih leh pen an rual a. Ka chem hian lal leh lal lo a hre hrang lo a nia, a rawn ti ta cheu cheu mai a. I chem chuan ka vun chhia hi at pem zo ngut ang emaw chu? Rawn ti thum dat chuan boruak a chhawm alh leh ta kher mai. Sukte pasal tha Keiliana chuan zam bik hlek lo hian an lalpa thlavang a rawn hauh ngam ve nasa mai le. Pasal tha lian chu mala a diau lo nasa mai si. Ngam leh ngam chu lo inhmachhawn ang hmiang tiin a chempui a lek kawh ta mai a. Sukte ho pawh inring pan hlawmin anmahni hualtu Zingpui var rual lah hriam inring vek an ni bawk si. Kei ral buan lal meuh palaiin ka lo kal a, min lo dawn dan reng hi ka ngai thei lo tawp mai tiin Lalmual chhina rawl a rawn ring ve ta kher mai. Lal rorel pawh zah hlek lova, Pau lung lung hi pasal tha chhiar tlak pawh va ni nek suh an ti zui a. Ka pasal tha te chuan ka khua leh tui tan an theihna zawng zawng an hlan thin. Lalmanglinga chuan an rawn ti ve a. Lal leh lal an han tawng takah chuan pasal tha Lianchhuma pawh ngawi leh rihin an lalpa mitmei an veng leh hnuhnawh a. A ni a hnu, remna palai te hi ti hian min hual beh vek lai hian min thal tup ula ti nia. Hun tha in neih lai in tih loh zawngin ka thinurna in tuar zo lo palh ange, Sukte Lalpa bawk chuan an ti a, a reh duk mai. Pasal tha dal ke baia pawhin mual sir atangin a lo thlir ve reng a, Ralbuan Lalpa finzia leh a dinhmun hre rana dawi aw chhuah si lova an zahawmna a humhim thiamzia chu a lo man thiam khawp mai a. Pasal tha ho pawh tawng thlah ngam chiah si lo hian an inmelh hnai hlawm kher mai a, thawm a reh lai chuan in thak thakin thak ula, kan thak thakin kan thak bawk ang tih leh kal chu Mualchhina chuan a rual ta vut mai a. Zimpui Lalpa pawh chuan khawkhat lal meuh han chil rawn chu ni theiin hre bik meuh hek suh le. An thlir liam ve ta tawp mai a. Lal mual sir an thlen chuan, Tlangval, ka khua hi i tan zau takin an hawng reng a nia a rawn ti leh hram a. Kawt chhuah atang an liam fel chiah ah chuan Pasaltha Keiliana hnenah mi panga hruai la, fimkhur takin an chin lo bia ang che u. Kan thlen ve leh a siruk la in kan rawn thawk leh ang a, Mangling leh a khuai mei vap ah kan chantir vek tur a ni. An lusei tlangval erawh a nung chunga rawn hawn in tum dawn nia an ti zui zat a. Khua lut phawt lova Sukte khaw hnih an awp pasaltha te khawm tura Tlangval tlan tir nghal a la tum cheu mai bawk a, Lalhro hrangna leh huaisen a ni bawk a, eng chen tak thleng thei ang mawle. Sukte ho an liam chiah tihah chuan zanriah pawh la ban lo an ni tih pawh an hre chang lo ni ngei tur a ni a. Lalmanglinga chuan, Ka pasal tha leh ka himna tlangval te u, in nupui fanau te, in nu leh pa, In Lalpa tan hian in va hlu em? Ralbuan Lalpa thu kha in hria e. A tawp thlengin in hnungah kan ding tlat dawn a ni. In rah chin apiang chu Zimpui ram a ni zel ang tiin lei do an neih tak avangin an fuih zui a. Thinrimna nena lo insum hram hram Zimpui val rawl thawm chu a na kher mai. Ka pasaltha tuai tir kha lo kal rawh se tiin Chika chu Lal Luka ah ko chhovin pasaltha hlawn cheu a silai leh ralthawm famkim chu an lo hlan ta mai a. Mipui thawm dur dur karah han hnialna hun awm hek lo. I khua leh tui tan hian theihtawp i chhuah dawn nia Lalpa in a tih chuan a bu ve nghat ringawt mai ni. I ngainat zawng te nih chuan min lo ngaihthlak chhunzawm sak zel turin ka sawm che a, channel a lo than zel theih nan video vawikhat tal min lo share sak turin ka ngen bawk che ni.